ama sain pathiani pu lo thlir tu te zong zong kanal pai so krista mingin chibai ka bu ko se u tun tu ma hian lalpa tluk lu ti tu pui mangin pathian tu cha kan ngai thladona thlir tu te mun taka milawai thlak sak turin kan som masa ani pathian tu thiang hlim milawai thlang u Samuel le khabu pani na bung som ni pali chang som atanga chang som pali zo hian an chiarang e tin mihring a han chiar zo chuan Davida thinlung chu anata hle maya tin Davida chuan lalpa hne na kathil tia hian na satakin kalau sualta ani nima sala tu na hian olalpa ichia hlo kholo na hi da bo turin ka nge na che a thlak takin kalau ti ta ani e ati a tin zinga Davida a han tho chuan Davida zol nei ga ta hne na lalpa thu a lo thlenga kalla Davida hne na lalpan heti hian ati thil kong thum ko ruat sak chia ichunga ka ti turin pakhat thlang ro ati e ti in chuti chuan ka ta chu Davida hne na akala a hrila a hne na irama hian kumsari tram ichunga lo tlak nge email ma a an chung che thathum lo tan bori nge iramani thum hri lo len mitir tu engei nge ka chan don in ngai tu ala miron thril ro khai ati a tin Davida chuan ka ta hne na kamang ang hle maya lalpa kuta tlulut phot mai ila aza ngai na chu ana sa hle sia mihring kuta chuan min tluk lu tirlul su ang che ati a athu kan chiar telal pan kan zatan bal min som sakro se Israel telal ro pui pathian in karil ru ang pumi ati lal Davida chanchin khakan thiat vek nu mani se hanzir tharle a thain ka ria kan thiat theu angin Davida kha Israel telal ni tura pathian ina athan pathian riak thi ani kumsom thummi ani in alal tana kumsom li chung ro arel ani a hring nuna khan til chrang rang atonga chip chiar takin kan soivek seng lawang a hun ton thren khat atanga zir tur kan nei te zir chua kan tum don ani Davida khan a hun top ngai lama khan asipai joba hne na khan chiar pui nei turin atia ti chuan Davida thupek angai chuan chiar pui chu an neya dana tanga bir saba thlengin chiar pui kha an nei ani nima sela chu tia chiar pui an nei zo chuan Davida thinlung chu alo na ta a ti chuan pathian poi a soi ti ain thasuak ta ani ti chuan zol nei ga ta hne na pathian thu alo thlenga lalpa du lo zong ati awanga achunga hremna lo thleng tur chu zol nei ga ta chuan Davida chu a hril ta a heta Davida tongkam hi amoin ke ni point zir tur kan nei ve ani Samuel pani na bungsom ni pali chang som pali a khan heti hian ati ani kamang ang hle mai lalpa kuta tulut phot mai la aza ngai na chu ana sa hle sia mihring kuta chuan mitluk lu tirlul suang che ati ani ti chuan kan thret angin aram chunga ni thum chung hria lenga mi sing sari lain an thi pui ani chuan Davida in mai cha ma siama ti chuan pathian alung a oi ta ani chuan thri te chu alo kianga kan zir thar tura ka dulai chu Davida hian harsat na to hi ama chin fel mai atum lawa pathian he na tluk lu na chang a hria ngai dam adil hi afak omin en ton tlak le ani pathian point elo ngai dam reng bok ani keini Christian thalai member ta po hian kan nuna harsat na le mang an na chi sang sang kan tok thawin rin om kan harsat na to te po ai nang lo hlom via wang tam taki chuan kan harsat na le mang an na te hi keima ni a chin fel tumin kan bein sa thin khop mai ma se chin fel an hekin kan buaina hi thuk tu tu zok thin ani atopa beidongin kan oma tunlai chu karil ruwa ha thi mai ka du te kan ti pha fo reng ani nima sela heng harsat na kan to te hian keima ania enge ngong anei ti zir chho tumila keima anian chin fel mai tum lawila pathian hne na tlulut ila lalpan kan harsat na chu min chin fel sak dor ani ti ringila
akut pharo pui chunga hian kan him em ani ti kan riat thar fo apoi mo hle ome ring tu nun rim hi tluang pur te nuam em tur te hian be sei vek chi ani lawa tluang em ila pathian pohi kan mamo lo zol kan mamo lo zok khial mai thei ani chu wangin kan chunga har sat na lo thleng thin te hi pathian min mamo tir tu pathian min hnai zual tir tu kan tan mal som na pathian laka vak bo to ten pathian hne na kan kir le na man ruwa pathian in nghat to ngai lo ten pathian a kain ngha thar na man ruwa pathian bel to ngai lo ten pathian kan bel na man ruwa tu rata na pathian in kan chunga a thlen tir ani thei ani kan thiat thau angin hei tun laia covid 3 awangin khovel manga anga ai kan zoram nge apo kan buai em ani Srileng awang hian kumila enge kan ton chho chu kan threveka kan mahuna nge lo thleng zel don po soilok thiam po har em ani entika nge akiena nga ti po hriat ni lo ani masala heng har sanna kan chunga lo thleng hian pathian min hnai tir sela ama ne na kan len du na tur kan chunga a thlen tir po ani thei ni ring tu ta kan van nei em na chu har sat na le rom na kara po thabuang takin omro u khovel top thlengin in hna ko omang ti min tiam tu isua kan nei hi ani ring tu nun hi tuar na ani a tuar na tel lo chuan apui tling thei lo ani chu ring tu nun a tuar na phena mal som na chu kan hmu thiama kan thiat fia pathian hena kan tluk lu theu theinan lalpana thu kan zatan mal som ro se amen